Iraq chuan ramchanchinna khokhen hun lai ber an tong meka shilok nei na lo soilok to Euphrates lui kang cha tur chu tuna chuan atakina thleng mek ani he Euphrates lui kang chathian man lai thil lui le mun lui tam dak te po ron lan tirin tun nai khan puk emuzat mu chu ania heng puk te hi engwanga lo umrot nge ani ti hriat ani lowa mithiam te chuan zirchen ani mekin heng puk te hi mihring ho siam nge ni anga ramwai ho siam an la shlowa ama ringot chuan alwin siam theilo ani michen khat chuan helai mun hi tan in ni in helai huna hian ramwai sual tan tirna an mang thini an soi Christian te leka bu thiang lim Bible in ji angin Euphrates lui kang chathian ramwai sual omte chwa zalen ni chuwang chuan he thil hi thupon bung ko chang som palinina in zom anga ngai ania Bible la chuan ti hena in ji kani chu o chuan vandir ko parukna to torol king hena chuan Euphrates lui puya vandir ko pali phorte kha phelro atia chu angel asoi chu angel sual asoi danga ngai ania heng angel sual te hi pathian in wana tanga paithlak te kha nia ngai ania helai hun thima hian kumsang tam tak chu phuar an lon to ani Euphrates luya phuar angel sual te hi Zygra Bluetooth Angratila le Lutisars te an nia heng angel phuar te hi mishing sual te nena in zomna an nei ni kumdang zonga in helai ram te hian ro tui an thun thlima wangin tui kam hian lo om chin na pel to a thil lui an mo chuate en tur hian mi khol te le archaeologist le historian te pon an tlon sto hle ni Euphrates lui lo kang chatur thu po hi Bible hian alo soi lo dei to maya thupuam bung som bru chang som pani na chuan tin aprok na chuan aberbu chu tuipui Euphrates a chuan aleibu a ti chuan ni chuan na lam tanga local tur ta na kong chu peisa lo ni theinan atui chu akang chatta a tinarin ziak ani hetiang angdo che hi muslim sa khowon tu te point an nei ve a an le ka bu thiang hlim corona chuan an zol nei thiang lim Muhammad chu aron kal le don huna chuan Euphrates lui tui kang cha tur thu le chumi chuan rang ka chak tlang aron lai lang tur thu soin chu rang ka chak in chun awang chuan khovela mihring zat ve chuang hi kan thi thur thu soin chuba ka alo kal don chuan arab ram jo chu ashin dup tur thu asoitela maktak main arab ram thlale veivutina akhu chuk thin ram te khu tunaya chuan ro tui te kumdang zong ain andong tama amun tam taka vur te po atlahiala chuba ka hun engmuzata tuina awm thar chau bokani muslim hoin anrin dan chuan Muhammad local don huna chuan anaram chu ashing vek anga ram hausa lo ni in Muhammad chuan anarama ro pui takin ro alare le don ni antini ten van ter ko parukna chuan ahan hama ti chuan pathian ma arang ka chak mai sam kia tang te chuan o ka hria chu o chuan van ter ko parukna to rot keng hna chuan Euphrates lui puya van ter ko pali phuar te kha phel ro atia